chi bai ule tunruma chuan tuipui lal ram chanchin Aquaman sang hi le som pariata ti chua chu kan en ho dona movie director hi James Wan ni in changtupa chu Jason Momoa o kati Jason Momoa ani Batman le Superman movie kha sang hi som paruka ti chua ni in Justice League kha sang hi le som pasaria ti chua ani le a tuna Aquaman hi sang hi som pariat ani ole a movie lu chiltran donango kanin ready em le kum sang kha zakwa somriat panga kum ania Atlantic tuipui kama lighthouse en kol tu pakhat chuan a lighthouse bula mei chheliam tur chu hmuin lighthouse a chuan a hruai luta atu khwa lo war chuan lighthouse en kol tu pa tom chuan thingpui aron kena ami chan chua chu Atlanta Atlantic lalnu alo ni reng ti chuan tom nen chuan in ngai zongin mangai na tuipuya an lut tun ta huna liam le chuan fapatu om tak Arthur chu an nei ta ani kumte aliam zela Arthur po chu kumli alo ni veta ni khat chu tuipui sipai te chu ron lang thutin an lalnu alana chu Atlantic tuipuya hruai kir le an tum alo ni Atlanta chuan sipai te chu bei thutin a hne veka ma se tuipuya akir le lo ani chuan sipai te chuan an la ron ti buai chhun zom zel do na wangin a pasal le a fapa chu a kalsan angai ta ani Atlanta chuan toman hena engtiknia emo aron kir le tur thu tiamin an fapa Arthur chu ama hriat tir reng turin a cha tuipuya chuan a lut ta ani Arthur chu school kal rual alo ni veta tum khat chu aquarium a chuan school trip an neya chuti lai chuan Arthur chuan darthalang chunga sangha te chu bemol molin a aya lian te panhi chuan an ron tinom na chu vele aquarium chunga sak chu aron thin rim ta darthalang chu aron so ke trep tia Arthur chuan sak chu a control ta Arthur mit chu rong engin aron in triala ti chuan sangha te chuan Arthur chu an ngai chang reng ani hunte liam zelin Arthur chu tleirol aron ni chautana vulko chuan Arthur chu training petrinin tui chunga lu dante tui chunga men dante chu a zirtir zela chu mai baka in bei dante chu zirtirin vulko chuan a tektik thatak mai chu zirthiam tir atum hle chuta tanga kumsom hi zet a liam le hnu chuan longsuam hmangte chuan Rosian tui hnuai long chu suaman lo tum meka chuta an ho tu pa ber chu ke na ni in a fapa David po atel ani tui hnuai long captain chuan tranpui tu lo ko hmana wangin David chuan a that hala long na thok engemaw zat an that bok ti chuan ken chuan an chung ko in ro chun zel chemte hlui to tak pakhat chu a fapa David a peta a ai o tu tan a fapa chu a thlang tina ani chu vele an omna long chu engemaw ni hian a ron so dota radio atang chuan an han ena tui hnuai long dang in a ron su e mon ti ma se chu thil chu mi hring ni in Aquaman ngei kha alo ni tui hnuai long chu tui chunga ron vor chhawin mhangte chuan silai nen an lo tin ran Arthur chu long chunga ron luta suam hmangte chuan an hne lo ngei mai suam hmangte chu ron thal zelin atopa David atepa fa chau an bang to Arthur chu mi hring pa ngai ani lo wangin David chuan a hne lo khero mai David chu bangvom na na hmang ani ber a soi sak hrep hnu chuan apa ke na khan bom nen Arthur chu aron kap popa athita emon ti man ma se Arthur chu ron thaule in ken chuan voi khat ka non le tum la in Arthur chuan ken chu pipe nen a khoa ti chuan Arthur chuan ama beitu te chu pa fan ni ti a hreta chua tum lai chuan ken khan a kap le khanglang ale bom lian tok chuan ken a ke chu a delta tui chu aron lut tran David chuan a pa chan turin Arthur chu ngen ma se Arthur chuan long na thok tam tak an tha wangin a chan du bik lo a chua san dai mai le chu vele ken chuan David chu ama kalsan mai turin atia tui hnuai long chu a puak trep to alo ni hre tak chungin David chuan a pa chu a kalsan ta Aquaman laka chuan phubalak atum ru hle long na thok ladam engemaw zat chu Arthur chuan chan chuak vekin hmun him lama hruai ta Atlantic tuipui chung chu lo langin Atlantica hian
lal ram pasari an oma huai tu lal pasari an om bok chung zinga pakhat chu om ni in om hi adlana fapa ni in arthara naw chia ani Atlantic lal te chu anin mukhom ta om le lal nirus te chu in huin om chuan nirus chu ama zom turin asom ta mihring te chu om chuan bei atum ani ma se nerus chuan om asom na chu pom lovin mihring te chuan tan an hnok sak lo thu asoya mihring te khovela lal thisen kai pakhata om thu asoi bok nerus chuan om tho puya mihring te bei chu adu lo bur ma se voile khata tuin hnuai long chuan a ron kap popa om chuan nerus chu chan chuakin tuin hnuai long tui hai na chu avot cheta ani chutia mihring ten an ron bei hmasat ta ka wang chuan nerus chu a thina rim hlea om a som na chu pom halin mihring te chu an bei dun don ani chutiang a lo hriat chuan vulko chuan nakina thil thalo tak a lo thleng don ti chu a hret chiang hle tuipui chunga chuan David chu apa chempek nen ngui takin a lo thua chuti lai chuan tuipui sipai te ron langin an technology mangin om chu a ronin lana David nen chuan anin beta om le David te hi loin hresa to in ni china an mani ron bei tu tuin hnuai long po kha David a khal ani om chuan a hlo tur chu pe in David e ro chuan aquaman chunga phubalak bak du anei lo Arthur te pa fa chu rui tokin bar tang chuan an ron chuaka apa phei chu a chat thla trep to ani kara chuan thut tirin chuti lai chuan tuipui lama tangin mera aron langa vulko khat mera chu Arthur muturin atir aloni mera chuan Arthur chu alal rama ron kir turin atia Atlantic lalpa om chuan thil thalo tak ti tumin Arthur chu dang turin aron ti ani ma se Arthur ero chuan Atlantic lalram ti vel chu phua chop mai ani alo ti sana mera chuan Arthur hena ichunga khomwal mihring nunna tam takle tuin hnuai mi te nunna a in khat ati po chuan Arthur chuan maka ngai saklovin chulai hun chu an chua santa Arthur te pa fa chu anin lampana anin khal homek lain tuipui chu aron phone tawaka mega tsunami an ti chu aron thlengta chu oma thil ti ani Arthur te pa fa chu anin hlota Arthur chuan pa chu zongin a hmu mai lo ti chuan tui vir mak tak chunga chuan a luta mera kha aron lang chu vele kara tang chuan apa chu la chuakin mera chuan a power mangin tom chu ati nung le ta chu vele Arthur chuan lom thu hrilin mera somna chu pomin Atlantic lalrama chuan kal arem tita Atlantis chu an thlenga longmang chuan vulko muturin mun pakhat lam chu an pan le ta ani ti chuan vulko omna chuan thleng ta long hlui to tak lo ni in a chungan lu chuan khovelang mai in boruak te alo om vulko nen chuan Arthur chu anin hule ta vulko chuan Arthur hena anaw omale merai pa nerus te chu tangtlang to in laldang te chu an tranpui turin an som zel don ti chu a hrilta ti chuan mihring le Atlantis te inkara indona a chuak don ani ti chuan vulko chuan dokana trident tiang lem lo in ker chu mu in trident chungchang chu soizui ngalin ma sang hun lai ania trident tiang chu Poseidon a siam ni in Atlantis lal masaber chu pek anita Atlantis lalram chu tui hnuai ni lovin leichunga nge alo om to thin ani an changkangin technology a po an sang hlea ti chuan Atlantis lalpa chuan atiang powerful tak mang chuan a power chu du khoplovin power dang nei belle atumna lama Atlantis lalram chu ati cheta ti chuan Atlantis lalram chu tui hnuaya apil bo zuita ani tui hnuaya chuan Atlantis chu lalram pasaria anin thendar ta Atlantis lalpa chuan trident tiang powerful tak mai chu thlanbik laldik tak chawin a hmu theinan mun pakhata chuan a bo pil puita ani ti chuan vulko chuan kholmak dangdai tak archaeologist tena an hmu chhuwa mang chuan Atlantis lalpa le trident tiang omna chu chui chhuwa thei ani dona Arthur kuta a hlan don lai tak chuan oma sipai te chuan an ron beita vulko le mera te chu bi ruin sipai te chuan Arthur chu an soisa tui chunga la chengai lo ti taka Arthur chu a chawder sipai te chuan dalpa oma hena chuan hruain
khai dia tin an thung bet ta a voi khat nan Arthur le anaw om te chu mai chana anin muta lal dik tak ni le ni lo chung changa anin hiala wangin an pahnih chuan anin beyanga ading changjok chu lal ani don ani ti chuan an unaw chuan lalin chu in anin beidon ta vulko chuan Arthur chu thuam pe in anin be ma chuan tlema zong training anei puile loka in be an tran ma chuan om chuan mera chu athina ban bun apea abana chuan bun tirin om hian mera hi nupuyatan nei atum mek ni inalang om chuan Arthur chu Atlantis mile sa dik tak ani lo thu hrilin a unaw pa tak tak ani po chu aring lo bur ani om chu in beina tuala a chuak chho chia tin mi puilom a hlo hlea Arthur chu ron chuak chho vele in mi pui ho chuan an lo bu khum na samai ti chuan in be chu an tran ta atir chuan anin he to khop mai ma se Arthur chu khomuala a chen tam em awang chuan tuipuya chuan a chak lo zoka atang le tange nge nakina chuan van nei ve deuh ma se om kha thinrim to kin aron che chuak le a Arthur chuan a khan lo to nge mai om chuan a that man trep tin mera khan a power ron hmanga om chu ron be thutin Arthur chu chulai huna tang chuan atlan chiat puita ani ma se om le asipei te chuan ron zuin an ron kap ta char atopa chuan om chuan Arthur te chuan na long chu kap fu in leisa lingvut vuta chuan an tla vanei thak takin long atang chuan an chuak mana Arthur chuan nga puilian tak chu thununin aka chunga chuan an luta ti chuan oma lakata chu an himta ani chu vele om po chuan mera chu a that tel ve mo in tin a in thiam lo ril ru hle Arthur le mera te chu ngapui ka chunga tang chuan tuipui kam man lo thleng ta ti chuan thlona nen Sahara thaler chunga chuan an thlok ta lalpa tiang omna chu an zong don ani chuti lai chuan om le asipei te chuan mera le Arthur chu an la dam ti an hreta maktak mein an thlenchin chu an hre thei zel ani om chuan an pahnia tha chu du ma se Nerus chuan afanu mera chu nungdama hruai hole turin angen ta om le asipei te chuan tuipui kama David kha an va mulea mera le Arthur te chu khomualan oma wangin David chu an pahnia that turin atita Atlantis ral thuam tha tak chu pe in David chuan an kap china tha ati khera mai Atlantis teral thuam chu siam danglamin custom pakhat a siam chuak ta chu athil siam chhuah chu black manta avwa ani mera te chu Sahara thaler chunga an lo thlok meka an tumna hun chu lo thlengin parachute tel lovin an zuang thata mi hring pa ngai tan chuan dam chuana chi ani lo ma se an ni pahni ero engtin ma anom lova chulai huna tang chuan thui fe an kal le hnu in an in hial boita chuti lai tak chuan Arthur chu le hnuaya tlalutin mera po chu a zuang lut ve hala puk zau le lien tok alo om an lu thuk zel hnu chuan lunga trident tiang lo in ker chu an huta chu trident tiang an siam chuana kha ni nge in alang chu vele vulko an khol mak tak apek kha ati nun na hun tur chu an huta ti chuan mera chuan khol chu a han vit pura ma se thil danglam engma thlenga omlo reife an nga hnu chuan mera chuan Arthur chala tangin tui chu ala chuak ta chu atui lak chhuah chu khola chuan farin khol chu aron nungta ti chuan Atlantis lalpa rau tha chu aron langta Atlantis lalpa chuan a omna hnuaya bottle an hmu tur thu hrilin a soitura soizo hnu chuan Atlantis lalpa chu a baule ta dai mai chu vele an dinna chuat chu ron in hongin bottle chu an la a chunga chuan
Trident tiang om na map chu alo oma chulai hmun chu Sicilia Italy ani Sicilian thlen chuan a hmun a mawiin a romantic boka Arthur le Mera te chu anin mel tai tran chu vele Arthur chuan map om na bottle hmangin tuipui lam chu an thlira a hnu chuan milim kuta chuan bottle chu da in tuipui lam chu an en le le Trident tiang om na hmun chu chiang takin a hmu thei ta a an thil zon chu an hmu chuak thuai to do na nga in an thla amuang to khermai chutia an chet romantic chaudon lai tak chuan ron ti buai tu an nei tlat mai Black Manta le oma sipai te chu an ron langa Mera le oma sipai te chu anin beya Black Manta le Arthur te chu anin sual ve bok Mera chu atlan chia sipai te chuan ron char charin hnuailama tang chuan sipai pakhatina ron kap pop Mera chu achana cheta Arthur chuan vervom lian tokin Black Manta chu avoma Black Manta chu tuipui lama atla thlawua vo mai le Arthur chuan oma nan omna hmuna hre thei zel ti chu hre thiamin chu vele Mera chuan a ban bun chu la thla in ati cheta ani ti chuan an pahnih chuan bottle hmanga Trident tiang omna an hmuna hmun lam chu an pan le ta an tumna hmun chu an thleng ta chulai hmuna chuan tuipui monster te chu an ron lang ta monster te chuan Mera le Arthur te chu an bei ngala thei to pin beilet ve ma se monster te chu an ron pun bel zela chu vele Arthur chuan no al lian chi chu la chuakin chu eng chu monster te chuan an hlau ani ti chuan no al keng chungin tuya an zuang thata tuipui chunga chuan lut thla zelin monster te chuan an ron ve zel an tam lu tuk ringot tuipui chunga chuan monster te lakatang chuan big bo tumin an lut thuk zela ti chuan hmun pakhat an va thlenga chulai hmuna chuan tuipui thong lei virang tak chu alo om chu vele monster te po chuan ron zui to lovin tuipui vira chuan an lut ta chu tui vir chu portal dimension lu theina ninge ina lang Mera chu khovel dang te ya lut palta monster lian tok chuan ron e tum lai takin thil engemaw chak tok khi aron tlenga Mera chu aron chan chuak ta ani Mera chu ama chan chuak tu chuan tui atang hnuk chuakin Arthur po chu aron langa chulai hmun chu tui hnuai mihring te khovel ang tak omna hmun lo ni in dinosaurs te po chulai hmuna chuan an la oma Mera chan chuak tu chu tu dang ni lovin Atlantis lalnu nge alo ni Arthur le anu chu kumtam tak hnuwa anin hmule ta ti chuan Atlanta chuan Arthur hena apa chanchin chu zotin Arthur chuan apa in jingnia chua piangin tuipui lama kalin anu ron kirle hun chu ni tina nga zia thu asoya chu thu chuan Atlanta hnuk ati ul treu mai Atlanta chu tuipuya akirle hnu khan chulai an omna hmuna chuan omin lal tiang chu aveng him char char ani Atlanta chuan tiang chu tui kho tha hnung lama a om thu hrilin tiang la tur chuan Kraken monster lian tak chu hne angai thu soin Arthur chu chuti lampan chuan akalta a chunga va thlen chuan tiang veng tu Kraken chu aronin lanta Arthur chu bein Kraken chu a chak lu tuk ringot Arthur chu ati hlum trep tin Arthur chuan a power chu aron hmangta Kraken chu thununin chu vele Kraken po chuan mak ati khermai Atlantis lalma saber ti lo midang tu main an thunun theilo ani tuna Arthuran athunun theita ka wang chuan Arthur chu Atlantis lal dik tak ani chu wang chuan Kraken chuan tiang lak a phal sakta tiang an la chia chu tiang power zong zong chu feel thei ngal vekin Arthur chu Atlantis lalpa ani ta ani ti chuan Arthur chuan anaw oma chu ti top atum don ani lelama chuan om chuan lalram dang te chu lo thurwal pui to in lalram pakhat chau chu a thurwal pui theilova chung mi te chu leya bokwa ka kalte ni in anni ho hian oma thun hnuaya om an du lova ti chuan an in bei tran ta om le atran rol pui te chu an tam zo ka wangin bokwa ka kalte chuan an hne lo kher mai a to pa chuan
om chuan an lalpa chu a that hman rep tiin leinhnuai atangin thil lian tok mai ron chuak ta chu thil chu engdang ni lovin kraken ngei kha alo ni achunga chuan Arthur chu a chuang boka Arthur chuan kraken chu a thunun to ani trident tiang chu alo kengwa mai ti chuan Arthur chuan tiang power hmang chuan nungcha zongjong te chu a thunun ta vek mai le ti chuan nungcha te chuan om le atan rol pui te chu bein an mani len mani te chu an in sam ta mia chu ti lai chuan mera kharon thlengin apa hena Arthur chu Atlantis lalpa ani thu hrilin in hnuk dok turin aron ti ta a Arthur te unau chu lo in beile mekin tuipui chunga an ron chuak ta tuipui chung lama kha chuan Arthur kha a chak vak lova tuipona chuan enge a an don ni a tir lama chuan Arthur chuan a hne vak lo ti chuan Arthur chuan anau panlaya vulko thil zirtir kha hrechuakin atiang chu a vei kolta om chuan ron beima se ama chu a leng ta dor mai la a topa chuan Arthur chuan a unau pa chu that du lovin chu ti lai chuan Atlana chu a ron langa Atlana chuan a fapa om hena Arthur chu a unau pa dik tak ani thu a hrila ti chuan om chu a thil ti zongjong awang chuan man ani ta a sipai te chuan tuipui lama chuan hroi lutin Arthur chu tuna chuan Atlantis lalpa official in ani ta ani tuipui nungcha zongjong le Atlantis mi pui te chuan chibayan buka movie topna chuan tom chuan anupui chu thalhel takin alo thlir le meka Atlana chu ron langin tom nen chuan in ngai takin anin kwa vong mai tuipuya chuan Black Manta kha alo langa Dr. Stephen Sin chuan lo chan chuakin Dr. Stephen hian Aquaman chu tu chiange ani ti chu chui chua atum ru hlea Aquaman chanchin a hriat theinan Black Manta chu a chan chuak alo ni ole tikhan Aquaman sang hi sompariat chu kan lo en zo le ta soisual le lam dik lo lai ka nei te comment lama khan ron soi le theu ula Aquaman movie part 2 hi aron chuak le dona damtia om chuan en ho le theu kan tum don nia atop thlenga ilo en le wangin kalome